Pasaltha Hrangpuia BUNG-5 Kotchua chuan valrual somthum vel zet chu an ding khom to a Pasaltha ro thanga chuan kaltur kan kim to em o kan tlai lu tuk chuan khwa hniam to si a kaltur an la om chuan min ron zui mai tura ngai phot mai ti ang tirui kalang u a han ti a hersengo lampan chuan an in zui koi tangwa ngwa a valrual te chuan Hrangpuian sangal feina kho hlum thu le thalin aka hlum thu an sha chuan makan ti in an ngai sang ru hle maya ron tlangwal se engtiang taka Pasaltha le huai sen ron ni chawang mo an tiru sap sapa sangalan da na mun an thlenga a thenin lo han zon ho turin Pasaltha ro thanga chuan ati a midang zong chu sakei ruang omna lampanin an kaltlang zui ngala sakei omna an thlenga an han muchia chu lianan ti mai ba ka chutiang taka sakei mak chu an la mungai lova ke puizia rang ang deuh chuan adumina rang ve a ngola chu a seina lor vun maya makan ti in chutiang that thei tu Pasaltha ro thanga le a fapa Hrangpuia chu an ngai sangin huai sen an ti tak zeta sakei zona tur hlang te an siama kholampanin an ho zui ngala khwa chuan a thim hnan chuan ni tamaya meicher an siama an chitkai hnu chuan an kal le ta a kotchua an thlen chuan sangal zon tu te chuan an lo nga ka an thlan sa te a dai hnu chuan Pasaltha ro thanga chuan silai fung keng kan om lo boka sangal hlado chu cham lo mai la ti in tlangwal pakhat chu khwa ami te le lal lo han shil turin atira an han thu chol le hleka an ni chu muang changin aw hlua chungin khwa an lut ve ta a sakei ruang chulal intual zola chuan an ngat tarup maya mipui chuan an bor ngal tuawa lalpa lian khopali a upa te po chuan leika pui sanga tangin an lo thlir thapa sakei bi chiang ve tur chuan leika pui chu an chuksan ve a mipui te chuan mun an lo kian sap sapa sakei an han mu chiang zet chu makan ti tlang hle ni turani an chek tlak hloma lalpa chuan e khai he sapui zet chu saira lan ti thin kha ani nge yang le alu po arbom tiat lai zu han nia le ati chuak phong maya an zinga upa ber upa min khwaya chuan lalpa sairal an soinen po ain ang hle takalom an soi hi chu kalo she ve fo to na in ataka han mu zet chuan an lo soi war tok lovin ka sheta hial mai alo ti ve chuar boka sairal ni nge chuan an ring tlanga lallian khopa chu leika puisanga alon chawa a upa te chuan an zui chhole dia Pasaltha ro thanga te pa fa chu leika pui tlang sanga chuan a ko chawa abula chuan din tirin mi puite hne na chuan sapui sang takle lian em mai sairal ti hial an lo soi thin ni ngei tur hian ka Pasaltha ro thanga te pa faram chuak alo be thut maya ti in sakei an tha dan le Hrangpuian sangal pahni lai a tha dan te chu thiam tak hian asoya chu vele mi puite chun aw hlua Pasaltha ro thanga te pa fa chu huai sin an ti in sakei tiang taka lian le huai sar tak laka hian himdam piala an la chuak thei chu makan ti hialani tiang ang taka sakei lian le kol that thei chu eng tiang taka chakle huai sen ni pa fa angmo an tiru sap hloma an la mu ngai lo mu ang mai chuan Pasaltha ro thanga te pa fa chunga an mi ta fu thupa Hrangpuia chu makti mel tak hian an thlir bing ngar hloma eng ang takin ron thang lian ang mo an tiru sap boka an ngai sangin an zaru hle nge ani lalpa chuan akuta ron phara mi pui thum rimur po chu are ngal duka ka khwa le tui du takte u Pasaltha te hi kan hlut hle turani lal le khon bol te chi a hian khwa hi kan chan him theilawa khwa tiral muanga nu naw hote thlamuang taka an om theina hi Pasaltha te wanga ni ti kan sha thar atul tak zetani a han ti masate te a mi pui chuan kutan beng dardara lalpa chuan soizom le in he sakei danglam taklu hi naktu ka kasial pachal ber hian omni khamin ka aidon ani tuma khwal kal le ramlama kan chuak turani lawang a han ti zom zata mi pui chu kuchang tumri nen lo kuk roi tok la bolo an rita hula lalpa chuan mi puite chin dar tura ashil nuwa lal ina aluta
a upa te nen chuan zu an zuk ta lai laya pasal tha ro thanga chulal chuan a chela Hrangpuia ero an in lampanin hawta a lal ina chuan zu khon pa in an ri lai laya an zu khon chuan a urkai hlom ta devania nge leng hon ar a khwan meu chuan an thoma ringin zai le lamin dari nen khwang ri nen an ri ta bung bung maya pasal tha ro thanga chu chaw deuh bok nen tlem tal chin sek du in a rel ruwa in lampan talem lo chuan zolbuk apan ta ngala atuk jing khowar rual chuan nula tlangwal te chu an che chuak ngal sang sanga atua mai po chu an phur tlangin an ti tur an mazon na tla chu an ti zung zunga sa chu an chuang nam ta rum rum mai ani ni chonu her alo ni meu chuan sakeilu ai dan pa nga in lallian khupa chuan sakeilu chu a aya ati tur ati zo chuan sakeilu chu an lam zui tamuk mupa mi pa fa nei to phot chuan an fa pa te chu chem tum hum tirin sakeilu chu an sa tir ve sak sak maya thanglen kola ni a her liam don to a lallian khupa se chal sabel chhum rim nam hui vung vung te chuan an rila ti tram tlang tak zet to a chuta le fatu ho chuan chohlui na chu laltwal zola le mualrem deuh laia chuan an han pha kwal ta zung zunga bu changrum an han khor hmui huanga alai hai khwarin lalpa se chal sa chhum hmui huang mai chu an han chung vum thura anol puin roi ro pui chu an che ta mup mup maya naupang deuh te le tar lam te chuan sial sa ti rum tha el ol te chu an biang pawng ton zor zor chuan an han thiala hel ol in an han lema sial satui hang mau theya an dom chuan an chobar chu an han thleng thla a avan man hla ti reng em puar el ewin lallian khupa sakeilu ai na roi pui chu an kil tlang ta hloma chuta chin chu pasal tha ro thanga po a hma zong a in mi za a kai chho pha ta a fapa Hrangpuia po mi ngai san le wal upa ti en thlak ani chawa pasal tha ro thanga le Hrangpuia chu kho chung mi te ti ber an ni chho tari ani heti lai hian khobel lal rivunga chuan chingchhip ramwal china bok aron kho ta tlat maya bok an kho na hmun tur te sam fa in thlam pahnih lai an lo sato a chevel ram chu an lo wa duai mai boka chu chingchi pasal tha ringa ya le anaw te ram chuak chuan hmu in an thinarim kher mai le tuma hmu turan omlawa an thlam sak chu an hal saka arangin khwa an ho an lal hne na an thlen ta ngala lallian khupan chu thu a han hrial chu a thinarim ta tak zet mai le a mela chuan hairual lavina thinrim ti chu lang chuak thei hialani ma selal inthunun thei tak ani awangin a pasal tha ringa ya te bula chuan okazai dam takhian ka pasal tha te u inthuron thlen chuan min bara khai hle mai inthu shat te rang taka in ron thlen awangin kalom tak mewani in ha to hle in ka ringa tikhan in lama lo wa ha dam ula ka upa te nen malak dan tur kan relanga kan thu chuak in lo ngai chang don nia ati a pasal tha ringa ya te chuan olelal pa ti in an chin san ta a lallian khupa chuan amwal kil upa te chu a han mel kwal dan dana kan thu shat chuan min bara khai hle mai muang leya kan omlain kan du reng wang ni lovin buaina kan ma chon le chu angai ngei don ani hi engtia malak nge chaberang palai tir ma sazetila remna hi zon ma sak cha chu ka ti viau mai rivunga hian engtia karam wal chung ron sat ngam nge mo ani reng le indona hian ra cha chwa lo ti ka sha a zai ka do rei ta pu ania nge min nu thuri zwam riawin ka sheta mai a han ti chara mualkil upamin khara chuan lalpa i thazar hnuaya hei chen lungmuang takin kan lo kho sa chhota a titaka min han zuam tamai hi chu sha thiam har ka ti tak zetani palai kaliti le keima ka kalange a han ti chara upatok liana chuan lalpa keipon kan upamin chu ka zui ve she hau lo mai rem thu an soipui theilo chuan an chho ani mai alom alo ti ve boka an soi khom lai hnu chuan remna zon masak phot chu tha in an sha a palai tir phot chu an rel hluta a lalpa chuan
ka upamin khara le tok liana chu in tlom ngai ta sa boka pasal tha ro thanga hawin tlangwal som shwai ula naktu ka in liam zui ngal mai don nia ti in an thu rel chu an ti top ta a tlang au chu an thu rel te shil turin zolbuk lama atir liam zui ngal boka zolbuk lama ve thung chuan walwal thin rim chu khobel run zakin anin so to maya tlang awalo luta an thu rel chu soi ngal zunga a soi zo chuan a chuak le ngal maya walwal te chuan pasal tha ro thanga chu an bor zui ngal lai laya kal chak vek an ni mai si pasal tha ro thanga chuan kal vek na chi ani shi lawa kal lo te po kan tho chhuah ni ala om ngei dona in tlom ngai na aro pui tak zete a han ti dap phota anaw shwai tur mi som te chu a thlang chhuaka a thlan ve lo walwal te po chuan she thiam takin an pasal tha thu soi chu an pom thiam tlang hle ani khobelal in chhunga ve thung chuan lal rivunga le amwal kil upa te chu zu khon pa in an ti lai laya lal rivunga chuan a upamin twa lian ne na chuan solai ram kan bo tur so chu amwala phar tha a amwal la hi kham choi kwal vel vek ani le ngala luna khan tam a omlawa tui hna la a tha in ral laka po him viau do na sin a han ti a upamin twaliana chuan lalpa ani chuani khop maya ma se kan ram val chung ani lawawang hian ngai han ti that chu har viawin ka shemai ka ti a han ti dapa lal rivunga chuan chu ka upamin chuan lallian khupa hlawin mutmu po ilo to thangam mep lawani mo solal doi zepset son in lal hi ado ngam iringem ni ka pasal tha sheuliana han ter phatur ka chevel khwa hian ka mulave a han ki lunga anui hwa pa a upamin twaliana chuan lalpa a hlau thua chuan ka hlau bik hau lo mai kan lal thu ka hnial ni lo se kan chen om khwa te nen hian leido ni hi a thalo ka ti na thu mai ani e a han ti le bowa lal rivunga chuan kan khoram wal hi aram abua chan ta a bole bal po hlok vak talawani hi ram tha kan zuan hi chu angai to ani karam du kan zuan na min dal ngamani chuan leido kan nei chu angai nge yang ati bung huta upadang te po chu an ngoi dak hloma an upamin twaliana thu soi chu dik an ti viau na in an lal rivunga chu tu man an hnial ve ngam der silo chuti lai chuan lal ina chuan lu an ron dila lal rivunga chuan lo lu dro u alo ti thwaya an pasal tha sheu liana chu thode hlop hian aron luta lal rivunga chuan e khai ka pasal tha ni reng chuan engthil nge ni ta alo ti wata sheu liana chuan tho a han la te a lalpa kan bok khwa bok thlam pahni kan sakha kan sapel hlanin alo kang fai vek maya chingchi pasal tha te sul nu ni nge in kan ringani a han ti a lal rivunga chu a han thohuka thinrim tak hian ameng tur ngal khui maya chu ka bok thlam chu an hal ngam mo an hal man chu an mukhopang ti in a ha changa thial bapa pasal tha sheu liana chuan lalpa zui ngal mai kan dua ma se wal upa zamwa kan I thu mu masalawa han zui kha ati lawa wangin kan zui talawani a han ti a lal chuan a tha e ka upa te nen hian kan lo soi zui ange in ha don si a in lama lo wachol ha dam ro khai ati hnu chuan pasal tha sheu liana chu a chuak ngala a chuak hnu chuan ro rel an chana lal rivunga chuan chingchip khwa chu varun ngal takana pa ma se wasan lak lai ni bok nen thudang te omani lo chuan lova zo a ron turin thu ati tu ta zoka leng hon ar aron khwang al ala chin zayan rel tari a kola eng roi to a pasal tha ro thanga chu zolbu ka tangin in lampani na home ka a in siam zui sok soka asilai a chhiat tak awangin apa silai aro chun chu a phor chhuaka lal in panin a chuak zui le ta ngala pasal tha ro thanga le anaw te chu lal kot zola an om thap to a upamin khara le upatok liana te lal ina tanga anron chwa nu chuan lal lian khopa chuan le katlang sanga tangina vai liama khobel lampan chuan an chuak ta ngala Hrangpuia chuan apa te chu kot chwa thlenga thla ve a an kalyam hnu chuan in lampani na hole thwaya
ina thleng chep ti chuan hmeichhe mang ang au ri tuar hi a heta tlat maya a han ngai thla chianga tuikhur lam ni tat chuan a hria a rang takin ina atlan lut nga la a fei chu la in man mo takin tuikhur lam a pan le a tuikhur konga chuan tleirol pahnih hi thlop hlopin an ron tlan che ho a Hrangpuia chuan engthil nge ni ta ti in a han zot vata pakhat zawk chuan thlop hlop hian savom zingpui kha ti in tuikhur lam chu kokwa a Hrangpuia chu tuikhur lam panin a tlan zui le nga la tuikhur a hmu thei ta ti a chuan zol chete lo oma savom hian hmeichhe pakhat bok khup chu a ke hma tin hriam tak chuan hai le alo tum meka Hrangpuia chu au thot thotin chu lampan chuan a tlan thlazui parpara thomdang a ron omta ka chuan savom chuan hmeichhia chu thawsanin a ron ding ta ura Hrangpuia chuan a bula thlen rualin timna le hlauhna nei ho lo hian savom oma tak chuan a feikenin a han chhun ngal zota savom chu a huk zui tuara Hrangpuia fei hmor lam la chel chu a ke hmalam chuan a ben thlak sak zui top maya Hrangpuia chuan kutlawngin a hma chhon ta teu mai le savom chuan ang sen huam chung le che ruai chung hian Hrangpuia chu bo atuma leia a bok thla chuan fei chu a in chhun tlang tir ta hroya a huk zui tuara chuti rual deuh chuan silai ron puak zui zuta savom chu let ta tual mai Hrangpuia chuan hmeichhe tleirol tlunga chu i tha em savom a thi to ti in zingpui chu hne so zet hian a pom kang nola pasal tha ringa ya chuan Hrangpui helama hian alo ti vata Hrangpuia chuan pasal tha ringa ya bul munrem la ya chuan dimte in a ngata tlangwal dangte po an lo pungkhom nual to a zingpui tleirol hmel thatak chu savom chuan abana hmunni la ya alo si a hnungzang vunte chu alo hai pil hrep hrupa atukhum lo vun chu tlem alo hik boka a hmai takero chu tlem te hian a inrin thlariak chawa a hliam chu thi pui tham emani lo ti pasal tha ringa yan a hmu chuan khai Hrangpui nang om lo la chu kan khotlei rol hmel tha zingpui kan chan mai don ani hi le hei a hlau thong lutuk a thidang hria ni hi amar po a tha an in lama zon ho watanga yani bolpu han ko ngal bok ula ati thwaya chuti lai chuan zingpui chu aron rum che a aron au chhuak zui roya pasal tha ringa ya chuan chemte lausu hei bula kan om to savom po thi to ania alo ti sok soka zingpui po chu ron zia chho ve ta a hliame ro na ati hle thung mai an buai deuh lai chuan Hrangpuia chu savom lama akala a chunna fei chu a phoya a horu ta dai maya zingpui an hopui hnu chuan pasal tha ringa ya hawin savom chu an han bil chianga sumnga zen zon chu alo ni a Hrangpui an feia a chunna atang chuan thisen tharlam takhi alo luang chuak ngai pasal tha ringa ya chuan khonge Hrangpuia kha a han ti a an han zong kwal ngiala an muzo ta reng lova savom chu a zon na tur hlang an siam zo chuan an zon hota a Hrangpuia te in lam chu an panpuia darpui chuan pona bu alo deng meka chuti an in lampana savom an ron zon tamai chu makthiril rutak hian alo thlir venga an kotan ron thlen chuan kha zingpui se tu savom kha emni helam lamai ron zon tak ni zingpui chu enge an a tha ang chu mo alo ti sok soka pasal tha ringa ya chuan pidarpui ifapa chuan zingpui nunna chanani ifapa savom chhun hlum hian inin deng ngei se kan ti ani a han ti a darpui chuan enge thil omzia kan fapa Hrangpui an savom hi a chhun hlum mo ni chin deuh khan aron hoa engma la chu soisi lo abe ai thang en turin akal chhuak ngal daya enge thil omzia ni reng zot pa thi ti chuan a han ti a pasal tha ringa ya chuan pidarpui ifapa omlo se savom khan zingpui chu se hlum man nge yang le a fei chun na han en hian ke in lo kap ve ma ila a thi pui nge thawang tin a kutlak masatu ani a salu hi a chantur dik takani ati tlat maya pasal tha ro thanga nu le pa po an thoma chuan an lo chuak ve wata pusoi thanga chuan pasal tha ringa ya hne na chuan chutia kutlak masatu tia omlove aka phlum tuini chuan salu chu i chantur zo kani
pasal thari ngaya chuan kapu salu hian in aloi zawk turani ka ina ka thlenten mi hmai eng ka hmungam nang ati tak thlata chuan an hnial du talawa Hrangpuia nunzia le chapo lo zia an hriat chuan rol thar mai ma ni se tluklowan in tiru hlom kher mai tam tak chu ni se an in soi thein an chapo pui don te lul nen Hrangpuia hwai sen zia chuan khwa chu a kha zui thuaya an lal beng hial a thleng ve ta a lallian khupa chu a upa te nen zu zu kin an thu bial laya Hrangpuian savom laka zingpui a chan chu adan te hwai sen ati zia te chu an soi khom lai laya lallian khupa chuan o a han thian khar khara a upa te hna chuan kan Hrangpuia hi engtiang takin lo thang lian zelang mo tuna tangin pasal thami zia ama a hian mu thei der to ani mai si a han ti chuar chuara Mwalkin upa du la chuan lalpa ani ngot mai Zote anu nangilin a chezia reng reng lai a hoi her te so a fel thlap maya a kumphu lovin alian le ngala thashui po hi anei phianin karing ani apa sang zinga kha khwal kai hat khopa pasal tha ani a apa hnung hi azui zo mel khope ti in alo tui ni ve boka lian khupa chuan nui vur pa hian ka khodai ngul tur a han ti supa ti danga apakai santa a an palai tirte lam chuan hoi tlang le ta a thlanglen kola tur ni pui po her liam to a kol te chu moi tak mai hian ni zung thar sung mai te chuan a chun sen phu ta pasal tha ro thanga te ho po khobel ram wal chin chu an lut ve ta a khwa athim roi to a korte kama chuan ria buk an swal zung zunga chuta chuan ria ron an rem ta a zingpui kha han soi le lokila khatia an tui choi tur kha tui khur an thlenga tui an thal chan chia ti in savoma ron lang thut maya an hlau lutuk chu an che zui chiama tan chiat mai na chang po an shelo an che tak chiama chuan savom chu ding ve chota ading zui ta ura ain shau sata huma thok le khata tlan phutin a hnai ber zingpui chu aron be ta thuta a chian te pahnih khan hlau thlabar tak khan an tan chiat santa kha ani a zingpui ban ru chu mun khata savom khan alo se tliaka bolpu in aban tliak te a me rem saka them te ado hnu chuan atuam khong saka a hliam dang te chu ti fai sakin damdoi te a hnoya a har thazui viawa zingpui nu le pa te po an lom hle mai an fanu chantu Hrangpuia chunga le pasal thari nga ya chunga chuan an lom tak zet bokani kola ni ron lang det ta pasal tha ro thanga te ho chu an tho phaka an nau te chuan tuk chuan an bol zui soka an ei zo nu chuan khobel lampanin an kal le ta ngala ni avan lai zol to a ni satwang lai tak chuan khobel khokot chhuah chu an thleng ta hlol maya lungdo a chuan an thu thlan dai te a an thlan te dai nu chuan khwa chu muang changin an luta chhun lai ni boka khwa chu an rin ai takin a ri a tar le nu nau ti lo chu khwa a hmu turan om meu lo alo hmu tu te chuan an endu in an hlau thong ru ang reng hle a an ni la chuan khodang hoi lek lovin lal in lam chu an panding ngau mai si a lal in an thlen chuan lu an han dila lal rivunga chuan lo lut ro u ati bung huta lal in chunga chuan upamin khara upatok lian ale pasal tha ro thanga te an luta midang chuan lal twal zola an lo nga ka lal rivunga le amwal kil te chuan zupuyan lo zuk der to a lal rivunga chuan e hiao karin lo dai mel ka hmu cheu chu ni chingchip upamin khara te mel hial kan han mule ta chu ania in local chan apoimo viawanyang mo ngai damin rondil don te po anyange ti pa in thutna chu ko hmu ngala chingchip upamin khara chuan thut mun muang changa arem fel nu chuan lalpa local lo thei lova min siamani hi kan local chan chu ishiat karinge ti in pe hel kwal du lovin an kal chan chu asoi zui ngala kan ramwal chunga bok kho in lo hial in lo wat chu ani a kan lal alung oi lo tak zetani chu wang chuan kan lalin bok in khole in lo wa te so chol san turina du chewa then khwa te ne na in mel mak le in do te hi tha ati lawa wangin min ron tir ta ani hi a han ti dapa lal rivunga chuan o a han thian khar phota solai mual moi ram so khothar sa nan kadua
ma kan han la lok phot chu ani a in ramwal chhung ani om ka she ho lo mai a ka thlam saktir la in pasal tha ten an lo hal ani oma ka pasal tha te an lung ni lo viau le nga la engpo ni se in lal chuan in mel mak le in do adu lo chuan ka khothar sa na tur a hian a ring ron rol lo sela ke ni chuan boina kan siam lawang a han ti bung muta upamin khara chuan lalpa solai mual moi ram so kan khoram wal chung nge ani zia chu ishiat karing kan in ri na ram korte so ipa dam laya khwa wang ram ri om sa akan chen fel vek ani a khati lai khan nang po itel ve nge khamo chuti chung chuan kan khoram wal chung ani ishelawamo a han ti let saka lal rivunga chu athin rim ameng rum ul to maya kapa hun lai chuan in ram wal chung alo ni po anya nge lalnatlang ka chut ve tang kha chuan karam wal chung ani to min chu buaingam chuan kan in dawangai zuknia le in lal doi zep deuh bula chuan ti hian va thlen ro u khobel lal rivunga chuan karam wal chunga khothar sa katuma ka khothar sa na mun tur hi min dal in tum chuan belma kan ni nga langa ti han ti to u ati chang tarap maya lal rivunga tongkam chuan ati thin rim tlang hle ni turani upamin khara chuan kan local chan chu kan thu le hla in omzia anei tak lawa chuan in khwa poryak lovin kan hole ngal mai niang suti in a thut muna tang chuan a tho zui thura kongkhar lam panina chuak zui ngala pasal tharo thanga le upatok liana chuan an zui chuak ve ngala an hnunga chuan lal rivunga le amwal kil upa te chuan an zui ve boka lal in tuala chuan pasal tharo thanga naute mi som le khobel tlangwal som thum don chu an lo in ep ti ti reng maya an thu azira chemai theitur chuan khobel pasal tha sheulian le anaute chu an lo in ring hle hloma sheulian chuan chingchi pasal tha te chu alo vau khan lok na samai si a ma se chingchi pasal tha te chuan zam mel reng an pulo pasal tharo thanga te thin rim mel tak maya lal in atanga an ron chuak an hmu chuan an thua in hmulo ti chu an the thiam tlang hal maya lal rivunga le a upa te chuan an hnunga an lo zui chuak ve nga la an thu le hla sha chakin an lo enjui thapa lal le ka puisanga tang chuan lal rivunga chuan pukhar lian tluang takin va ho to u in lal lian khupa chuan remna le in do atu lo chuan min ron ti buai zui to lawang cheu a han ti zui le shama upamin khara chumuang changa le hoin kan lal hi adoi zip lavasin in chunga engpo thleng se in chau chho ani e ti in a hoilet ngala anaute ho chuan hoipo hoilet le lovin khwa chu an chho san zui ta boka lal rivunga chuan chuti taka an hlau lo chuma ka ti ru kher mai chutiang bok chuan sheulian chuan ngai dan lo neya ral hnung chona an kal mia mai chuma ka ti in an mol ati ru kher maya an du chuan ka phlum vek thein ni si a lal rivunga chuan a pasal tha sheulian le anaute chu an in biak na ashila pasal tha sheulian chuan lalpa zui la that vek lo ila animaya lom a hanti a ma selal rivunga chuan niri lave an lal son min dongam hleilonge i ngak ri photang ati ta ga chuan sheulian le anaute po chu an chin dar ve ta a bunga na atoble ta e